clear tu zong zong te le ke GP member te kanal paiso Krista mingin chibai kabu ka cheu Christian thalai Paul Chaltlang pastor bial chuan kumsang ni som ni chung hian bial huwa Thupui zirtur Rawngbawlna ngai poimo ti chu branstina zirni se tia kumina kan thriat angin inkhom te kan nei theilo wangin hetiang hian social media lama vordar turin member ten kan lo en thei turin ro man na siamani ta a member ten tangkai takle hlok taka he hunimi lo man pui thau turin kan an som cheuni kan thriat angin kan Thupui zirtur hi Rawngbawlna ngai poimo ti khania ziaktu hi upa Lalramchhana Veng not Kohhran upa ania chunga polom thu kan soya Chaltlang South Branch KTP member zong he program lo clear tu te tharau lamal somna indon thau thein turin du sakna kan hlan cheuni Thupui kan zirtan ngal mol mayanga ama sabera chuan kan Thupui kan hriata ang khan Rawngbawlna ngai poimo ti nia pakhatna chuan kan ngai poimo tur Rawngbawlna chu ti ania Rawngbawlna ti hi mithiam ten kong thangin an thil fia thina chung zinga chuan chia hloine mo boine mo apu na engpo phun noi lova thanem ngai taka athok mai angalal pa na kan tho hi ti in an soi fia thina tin chung ba ka chuan tam tak tan chuan chanchin tha kan pun dar hi Rawngbawlna chu ni mai lom ti te a om thina tin chu ba ka chuan Kohhrana kan ti tur le Rawngbawlna kongpeng sang kan tho te hi ani e ti in an soi thin boka Rawngbawlna kan ti chuan khang zong kha akhai khom vekanga khang kha tel thei vekani ti kha hriata tha ome pathian ramzo na tura be emo Kohhrana Rawngbawlna kongpeng sang kan ti hlen chuak tura thanem ngai taka kan tho te khang kha Rawngbawlna ti in kan soi thei ome chutiang chuan khai khom mai la a tha ome heng hril fianna tuna kan an soita ka tang mai po khan Rawngbawlna chu thil theu neu lo tak mai thil poimo tak mai pathena ngai poimo ring tu te le Christian te chuan kan hlen chuang ngei tu Rawngbawlna ni ti kha a hriat ngal mai ome chuti rual chuan Rawngbawlna ngai poimo lem lo Christian kan ni chuan kan in enfia hle a tul do na ni tina point pani na chuan Rawngbawlna ngai poimo lo te zia ti ani le a tunlai khovel chang kan na hian kan nun hi ati liberal to em ani aom zia chu tunlai khowela chon tong kam lar taka chuan liberalism te kan ti thina chumi om zia chu thiang zawna Christian zinga po khovel thil pom mai theina poi hlei nem a tia keima ni na kan du dan le kan ngei dan pathian thu ni si lo khang kan seng lu thin na te zaw taka Christian na ril ru han putna Bible dan kal ni si ang chi ril ru kha liberalism kan tiang chi liberal theory kan tiang chi te po khatun lai hian chung chu anasa to mani ring tu te a po chu tiang chu ni mek la ya khovel hausak na te le sum le pai te uma kan in tlan siak mek na khovela hian pathian le Kohhran ho te na Rawngbawlna kan nei ngai poimo na po hin na satakin atla niam chho mek zelani ti kha voina hian kan thriat thar le poimo ome chu wang chuan tu na hian Rawngbawlna ngai poimo tu kan ni nge ni lo in en fia na turin Rawngbawlna ngai poimo tok lo te zia kha then khat kan han tar lang le don ani pakhat na chuan Rawngbawlna ngai poimo lo te zia chuan ataka tho a in soi nuam an ti fo thin ani chu kan soi zau zui lo mai anga tina dot le a chuan mo phurna tlan chiat san an ching ma an mani tui zong ai ro chuan mu tur an nom le fo thina an Rawngbawlna an kovatla an ngai poimo lo thin ani tin a Rawngbawlna a kovatla a in ama du dan le ngai dan te ama ain ngai poimo fo thina atuina zong ai ro chuan mu tur om le si thina ni chutiang mi Rawngbawl tu chu engemaw zat kan om ni te po in a hriat to ani tin atelna om Kohhran le KTP program angai poimo tok lo thina chutiang om reng lai po chuan ama tui zong program a chuan a local vele mai thina mundang program pon lam khovel thil angai na em thin ani tin achan vo chin chia akovatla na ziaka lekha a adon chin Rawngbawlna kha ati ram thina achan vo ina aken tel thil dang te ro kha chu angai poimo zui le lem to lo thin ani tin inkhom le Rawngbawlna kongpeng danga ko chu areng te som chu areng te nga in chu tiang program sang te po chuan atlai pola te atang fo thin ani chu tiang mi chu Rawngbawlna ngai poimo lo te zia atlang pui kan an soi thei te
te chu ni ta sela adang po tam tak a om thei ome kan lo ngai tu azui don nia tina dot le chuan rongbawlna kan ngai poimawh tawk lo na chan then khat te ti ani le a engwangin nge rongbawlna hi kan ngai poimawh tawk lo thin ti kha kan ril ruwa zawna lo in pe theuh ta ila tlema zong kan in en fiat theina turin han soi le ta ila pakhat na chuan pian tharna kan chian tawk lo thin wang ani mi pian thar na a chiana mi piang thar dik tak tan chuan rongbawlna ngai poimawh lo thu hi a om lovani tin adot le chuan khongai na rongbawlna hi ani na kan man chian lo thin wangin rongbawlna kan ngai poimawh lo fo thin ani tin adot le chuan ti salama hlokna em lo om lo wa tin khovela in tlan siak na anna sat to wangin rongbawlna ngai poimawh na lama kan rilru kan seng thuk thei to lo ani chu apoi khop maya khovel lama kan in tlan siak na hian kan tharau lampang nun kan rongbawlna thlengin na satekin na khoi buai ti na ni chu tina dot le chuan rongbawlna hi kan man hun le kan rem chan huna thove tura kan ngai chau thina hei hi apoi em a rongbawlna chu kan dam chan pathian ina rong khovela mishing lo piang to te ama ring tu te chuana kan ti hlotlin tur le kan dam chan poimawh ta kan ia wangin kan rem chan hun le kan man huna va tho mai tur kha ani lova thei top chua thanem ngai taka he rongbawlna hi kan hlen chuwa kha atula chuwang chuan rem chan hun le man huna hun ol no kha na na man tur ani lovani ti kha zir chuak bok taila thange tin adot le chuan atul na le poimawh na kan hretok lovani pathian rongbawlna hi atul na le poimawh na kan hretok lo wangin kan ngai poimawh lo kan in thla da fo thin ani en tirna pakhat han peta ila nehemia chuan sarkar na poimawh tak mai a thola in chuan na chu ban sanin jerusalem kulchim din thar le na kha thokani ti kan thria chuta chuan anna poimawh zia le pathian na poimawh takani zia a hria chiana wangin chuan na tholai ron ko pen an tumpo chuan na ro pui tak ka thoka ka lo chuk thei lo ni ti in nehemia chuan a soi top mai ni chumi ni awang chuan pathian rongbawlna hi chu chanchin kan thria ta tang ngot po chuan ngai poimawh atul zia le na ro pui tak ani zia kha achiang em ani tina dot le chuan christian pathian lata om thin ten pathian rongbawlna hi an ngai poimawh lo fo thin ani chuwang chuan pathian lata kan omem pathian hnaya kan omem ti kha keima ni kan in fia kan in en kha poimawh em a pathian chuan a kenga om hnaya piang te amang thin ani ti indial mudi chuan alo soi ani chuwang chuan pathian man thei tur le pathian pol thei tura pathian hnaya kan om hian a rongbawlna thanem ngai takin kan thok thei don ti na po ani a chuwang chuan he thil hi ngai poimawh ngai thatu zong te pon rilru kan siam thar a poimawh hle ani tina dot le chuan rongbawlna ngai poimawh atul na chan le a hlok na te ti han soi le don ta ila a pakhat na chuan ring tu te nuna thil poimawh ber pakhat chu pathian tilom nun kan nei hi ani chumi atan chuan pathian in a ngai poimawh ber kan ngai poimawh pui ve a chumi atan a thei top kan chua zui chu atul em em ani rongbawlna ngai sak lo le min thla da ten pathian an tilom thei lo thina chu chau poni lovin bible chuan an chedong in nomro se ati hial ani chuwang chuan pathian lom na ber tharau bo chandam na tura rongbawlna kongpeng sang kan ko vatla te thahnem ngai taka kan tho hian pathian tilom nun kan lo nei thei don ani ti kha voina hian tun huna hian zir chuakila alomom le ang chu chuan mal som na chiar sen lo akeng tela ale lama chuan pathian rongbawlna kan ngai poimawh lo na hian kan ram le namboral na po a thlen thei ni ti kan hriat a poimawh chu soi zau po chak om hle mai ram le nam dam na chu pathian rong kan bol tlat a thu kan oya du da na kan nom hi ni ti kha voina hian tun huna hian kan thar le don nia tina dot le chuan la li suan talent te khin thua soya khan talent ni dong tu le talent ngodong tu chuan talent don chungai poimawh zuin thei topin ati pun na an thoka chuta chuan ara lo chuak chu boy tha le rin nom iti tha tam tlem te chunga irin nom tam tak chunga ko om ti rang se ipulom na alu dro ti kha an hlo ni ti kan hriat kha pathian in a choi moi zuya apu in a choi moi zuya chu tiang chuan an ma ni ya limna le lom na alo thlenga chu ti rual chuan talent khat dong tu chan ero chu kan hriat kha ani chuan a talent don chu thanem ngai taka bo zui lovin aphum bawa hek chuang si lovin pung chuang bok si lovin khatiang khan akol tha ani ti kan hriat kha
ni ma sela chu chu pathian lom zong ani lova achunga ro rel na lo thleng ta po kan thiat kha an nei sa pon lak saka ti chuan pon lam kho thima tra le ha thial na hmuna an the chuak ta ni ti kan thria ani isuan hete kin thu a soi hian rongbawlna ngai pawimawh atul zia le a hlok zia tarlan atuma chuti rual chuan rongbawlna ngai pawimawh lo poi zia le rap thak tur zia kha pathiani min hmu tir ani he talen dong tu te atang hian chu wang chuan mo phurna le ti tur chi sang sang kan coveron tla te thanem ngai taka len chuak tura kan beizui hian kan talen kan tipung tina nia chutianga kan beizui lova kan om mai maya kan in thla da a pathian kan ngai sak lova kan ngai pawimawh lo chuan talen khat dong tu chan ang kha kan chan tur ani ve don ani ti kan hriat a pawimawh ome tina dot le a chuan rongbawlna kan ngai pawimawh tulna chan pawimawh em chu kan dam chan ani wang ani tunlai khowela thalai te hian kan dam chana kan chian a tul em a kan dam chan nia kan hriat tam tak te hi chu kan dam chan alo ni lo fo thin ani tin chung tet po chu kan dam chan alo ni lo renga dam chan tlak po alo ni lo thin reng bok ani chu wang chuan kan dam chan hi enge ni ti kan ngai tua pathian rongbawlna hi ring tu te chuan khowela kan om chunga kan dam chan pawimawh berani ti kha kan hriat a pawimawh em a chunglama nun kan nei theina tura tan hele kan dam chunga pathian ta na kan nun hi kan dam chan chu ni ti hi ni lalpa ta na kan nun thei dan chu a rongbawlna he khowela ngai pawimawh bera kan nei hian lalpa ta na kan nun thei dan le kan dam chan kan ti hlo tin thei dan kong pawimawh ber chu ni ti kan hriat a pawimawh hle mai chu chu tir ko pola chuan nun hi kristania thi po hlok na ni ti na ron khai khoma ti chuan a chiang mai ome kan nun hi kristania kan thi po in chu chu hlok na lo ni don ani chu wang chuan he khowela dam chan nei lo nia in hria zong zong te le omze nei lova piang ve mai nia in ngai te ti pal thil thua piang ve mai nia in ngai te kan lo om thei chung zong zong a chuan kan dam chan chu voina hian kan chiana pathian rongbawlna kan thoa thei to pa ama ta na kan nun kan man hian kan dam chan kan ti hlo tinga pathian rongbawlna kan lo thok ani ti kha voina hian kan hriat thar le a pawimawh hle mai ti chuan a top lampang kan lo thleng do nanga a top berna tan chuan Chaltlang South Kohhran upa Dr. Lanun danga lekha zirlaya thil ton hi a mor bokna tan mangta ila phailama lekha zirin om thina chuti lai chuan rongbawlna po thei topin a in mang ani chuti anga hun man mek lai chuan a zirna lama lo cham nakha atong ve ta hlo maya lekha zir pa rongbawlna a in man wanga mi te chuan an ngai saka tin mai chana hril hial tu te pon oma chutiang chuan in thiam lo tak le lung nur taka om lai chuan aizol lama tangin anu in lekha ron thona chu lekha ron thona chuan he thu pakhat hi ron ziak telani lekha zir chunga rongbawl ini lova rongbawl chunga lekha zir ini zok ti hrangang che aron ti ani hei hi pawimawh khop mai mihring te kan dam chan helai hian chiang takin aron tar langa he khowela kan om chan po chiang takin tarlanin a omani hei hi kan rilru siam tharnan mangila lekha zir pa a rongbawl ini lova rongbawl chunga lekha zir ini zok ti hi ni chu wang chuan engkim kan ti piang hi pathian rongbawlna anga kan ngaya pathian rongbawl chunga ti kan ni chuan khovel thila hian engma hlo cham na ture mo beidon na ture mo lungai na ture mo hi lo om lova chu wang chuan pathian rongbawlna hi ngai pawimawh ber le number 1 a kan da chuan pathian hian keima ni ngei po hi number 1 a min ron da ve thina ni ti kha avoina hian kan zir chu a pawimawh kan thupui kan hriat tak ang khan rongbawlna ngai pawimawh ti ania rongbawlna ngai pawimawh lo zia te rongbawlna om zia te tin rongbawlna ngai pawimawh tu te chan tur le rongbawlna hlok zia te le rongbawl chan tur te po tuna khan kimlo takin kan han soya a thupui ziaktu ziang po hi kan soi chuak zo lo mai theya chuti rual chuan thupui ziak angin asula kalpeng thui lovin kan han zir chuak theya member te zir tu zong zong thlir tu ten kan hlok pui nge yang ti kan ringa a to bera chuan mathai bungruk chang som thum pathuma chuan aram le fel na chu zong ma sa zok ro u ti chuan chung zong zong chu pek bel cha don cheunia ti kha kan hmu ani chu wang chuan aram le fel na pathian rongbawlna hi kan nuna ngai pawimawh bera neila chu chuan engkim min chin fel sak don ani ti kha kan zir chuak thau donia pathian in thu kan zata man min som sak thau ro se